Chibai ule hei tun tumah hian veg pakora siam dan rawn tarlan ka tum dawn a, veg pakora hi thil siam awlsam tak mai, hrisel si, tui si a ni a, chhun hmeh atan te, thingpui hmeh atan te thil tui tak a ni a, Tin, mitinin a kan ei duh chi tur leh awlsam si a ni a, a hmanrua a pawlh tur te pawh hi a awlsam thei ang ber ni si, Mizo ka a tui tak ni tur si kha ka rawn thlang chhuak a, tui deuhin in lo siam ve theuh dawn nia. Besan no khatah hian buhban her dip hi no khat tling lo hretin 2/3 cup hi kan pawlh anga measuring cup in ka ti zel a ni heng ho hi. Chumi hnuah chi hi fian te khat ka pawlh leh a. Uluk deuhin kan chawhpawlh anga hemi hnuah hian chilli powder hi fian te khat ka pawlh leh a, a duh thak deuh chuan in pawlh hnem anga a duh thak vak lo chuan in pawlh tlem mai dawn a ni. Chumi hnuah ai eng hi fian te khat, hei hian a rawng a tih mawi mai bakah ai eng hi a hrisel avangin telh hi ka duh thin a. Purun hnah hi fian teli ka pawlh leh a, a tlem leh tam lam hi chu nangmahni in insiam rem thei a ni, in duh chuan in telh tam thei a, a tuina a bo chuang lo va. Chumi hnuah purun sen hi no khat, no khat hi purun sen. Pum hnih vel a ni a, tunah hian purun sen pum hnih ka hmang a ni. Zik hlum chansa hi no khat leh a chanve ka hmang leh a. No tia ka sawi hianin measuring cup an zawrh sa ang hlir hi ka hmang thin a, chutiang chuan ka teh thin a. Measuring cup in nei lo a nih chuanin in thingpui in no kha A tlangpui hi a inang deuh vek avangin in hmang thei a ni. A inang tlangpui a, chuvangin measuring cup ka hman thin ang hi ka sawi thin na a, in thingpui inna no no khat ang pawh kha a inang tawk viau a ni. No khat hianin 16 tablespoon. A hen chiah a, tihian uluk deuhin kan chawk anga fork hmangin kan chawk darh vek dawn a ni purun sen te kha. Chumi hnuah chuan tui hi ka pawlh leh a, tui hi a vaia ka pawlh zat hi tuna ka thil siamah hian ml 300 a ni. Ml 300 hi ka duh tawk chiah a, ml 300 pawh hi measuring cup thoin ka teh a, a tehna hi in nei ve chiah lo mai thei a, amaherawh chu a awm tawk ang chin kha no khat leh a chanve vel a ni measuring cup ah 300 ml hi ml 300 hi no khat leh chanve tling lo hret vel a ni. Tichuan heti hian a lo inchawhpawlh tawk dan chu tiang vel hi a lo ni ta a. Hei hi rei lo te minute 15 vel ka dah phawt a ni ka kan hma hian chumi hnuah tel sa lutuk lovah fiante in ti hian tlem tlemin thlak tur a ni a, vawi khata thlak theuh chuanin a lo chhah luk thin a, a chhah luk hi chuanin pakora kan reng reng hian a tui duh lo thin a, pan te hian a tui a, a hmin tha bawk a, a chhung thlengin a hmin that kan duh chuan fiante in tam lutuk lovin ti hian. Kan thlak dawn a ni. Kan thlak pah a, a lo chhah lutuk chuanin fiante hian zawi tein kan chawk darh pah bawk ang a. Chutiang chuanin pakora hi a tui duh bik a ti hian kan kang char char ang a. An lo sen thap hnuah kan thur chhuak dawn a ni. Hei hi ti hian keimahni hian kan en zel ang a, a tawk dan chin tlema duh ram deuh leh duh ram lutuk lo te pawh kan awm thei a, a duh ram deuh hlek chuanin rei deuh hlek in kang mai ang a, a duh ram lutuk lo chuanin rei lutuk loh kha kan mai tur a ni. Ti hian tlem tlemin kan thlak zel ang a, a chhah deuh chuan a tel chhunga kan zuk thlak pah khan tlem tlemin kan zu chawk darh dawn a ni. Tihian kei chuan ka duh dan tawk vel a ni a, ram lutuk si loin sen thap hnuah tihian kan thur chhuak dawn a ni. Hemi hnu hi chuan a ei theih tawh a. Tui deuhin in lo ei ve theuh dawn nia.